thì bây vek ule coming chu ramding liani ania chuan ramlai tui changa local kanya wanin Mizoram Got Talent run loina abuat saya hianin zain karon telvea chu ta chuanin wanei thak takin timeyang Golden Bazaar kha ka hmuve hlawmeya e kapitan kahla saka khan chuan kalom ema I think of you every step of the way. Tun thenga min shwai tu apik takin pathian chunga ma sabera chon pathian chunga lom thu ka soya chuan ka chungte min support na zung zunga lom thu ka soi boka chu ti ro chuanin kan ma loka final inti siap na kan banei le dona chu ta chuanin mi puite in vote te kan lama modona khongai takin khang huna khanin kan tin lo na ang angin min lo vote ve chho turin ka som cheu ni